Aw, hei ka bulah hian Pu Simul Lianchunga, MPCC a Vice President ni lai hun remchang tawi te kan han la lawk ang a. Pu Simul Lianchunga hi nichinah pawh kan han sawi lang nual tawh a, tun tuma thlantlin a nih leh hi tum ruk MDC tan thlantlin a nihna a ni a, tin mla ah tum thum thlantlin lo ni tawh a, mla ni lai a ni bawk a, kan history ah mla atanga MDC chu a tling kan hriat vawi khatna te pawh a ni ang e. Engpawh ni se hun a chep a, ka pu helai ah hun tha tak mai min rawn siam sak thei a kan lawm khawp mai a, tuna result kan hmuh danah hi chuanin sorkar intawm hi a kal tawh turah kan ngai a, mnf hi pariat an ni a, Indian National Congress hi pasarih a ni a, tah chuanin Inthlan hma khanin thawhhona thuthlung ang chi te pawh kha mipui a han viral a awm a. He in thawh dunna tur anga hi engtiangin nge in kalpui ang? Sorkar intawm hi in siam ngei i ring em? Hemi chungchangah hian kan hotute inbiakna khan election thleng a ni a, election piah lam hi chu la sawi ho leh tur a ni a. Chuvang chuanin mnf nen kan sorkar ngei ang nge lo ang tih kha a sawi ngawt thei lo a, hotuten an la rel ang chu. Kan hotute. Aw, a lawmawm e. I engpawh ni sela, ka lehkha viral ah kha chuanin mipuite rilru in dekna nge kan hre lo a, a tawh lama inziak ah kha chuanin sorkarna siam thei lo intlawm siam a ngai nih pawn sawi ho a la ni ang ti a. I party dang hi in rim hmasa mai ang em? Keini chuan tumah kan rim hran lo ang a, kan rim lo vang a, kan sawi khat a, Thawhawna thuthlunga ziak ang khan sorkarna chungchang chu la sawi ho leh a ni ang tih a thu dah a nia. Chu chu mnf lam hotute nen te pawh a tul chuan kan sawi ho leng a. Keimahni party ah hian PAC, Political Affairs Committee, kan awm a, chu chuan a ngaihtuah anga hei Pathian leh mipui zarah pasarih lai kan han tling chho ve a. Lawmawm khawp mai a, helai hi chu kan hotute thutlukna a ni ang. Aw, engpawh ni se lai lai hun tha tak min pe a, sorkar nghet tak LADC ah ding sela, nangni pawh sorkar fawng vuantu atang ngei turin duhsakna kan inhlan e, kan lawm e aw. Aw. Pu Lalchhandama ral che remchang tak maiin helai vote chhiarna hmunah a lo awm a, kan han au nawk nawk a, an in hun remchang min han siam sak thei ve leh a, kan lawm khawp mai a, ni hi Mizo National Front General Headquarters a Vice President lai nia chuan amah hi Mizoram Legislative Assembly a Opposition Leader Ni lai a ni bawk a, ka pu eng pawh ni sela helai hun tha tak mai min rawn siam sak thei a kan lawm khawp mai a, ah District Council inthlanah rim takin in campaign a hlawhtlinna te pawh in chang chho niin a lang a, tun dinhmuna kan han hriat theih chin ah hi chuanin bial 25 bial riat in chang ta a, i beisei zat a ni em? Nia a, beisei te chuan sorkar na khawp te chu kan beisei a, amaherawhchu Opposition atangin inthlan chu kan nih avangin engchen nge kan han lak ang tih kha hriatthiam har a ni a, kan la tam ber hriah hei kan han tang te hi kan lawm khawp mai. Aw a lawmawm e. Nichinah Pu Singun Lian chungah kan han zawt tawh a, inthlan hma khanin thawhdunna ang chi te pawh a awm a, party mala sorkarna siam thei kan nih loh chuan sorkarna siam dawnah pawh kan inrawn tlang ang e kan inbe rawn ang tih ang chi deuh kha thu viral te pawh kha kan lo hmu a, khangah khanin eng nge in dinhmun tur in party? E, mahnia sorkar la siam lo tur kan nih avangin kan lo ziah tawh te kan lo sawi ho tawh ang te kha chu a theih ang angin kawng kan zawng ang chu. Aw, a lawmawm e, e party dang leh independent te chu in rim hmasa dawn lo tihna a ni thei ang. A, politics te chu tikhan kan han ti ho ang a, an kan inbiak a, kan inbiakna boruak zel te zel te pawh a ni ve tur a ngai lo maw? Aw. President a ni ka lo hmu fuh mai lo deuh a. Hei tun LADC sorkar hi zpm in in hmachhawn vawi khatna a ni a, nangmahni puala MDC in neih vawi khatna a ni. Nangmahni ina in thlan tlin liau liau mi panga lai mai in rawn nei thei ta a, candidate zawng chuan candidate 25 in nei a, tuna a tling tawh chin panga ah hian In beisei a pha lo viau nge eng nge in lo thlir ve dan? A pha lo khawp mai. A Party bula sorkarna kan siam em loh pawn thil tam ber turah kan inngai. Aw Pu Zaithanzama zpm Vice President a nia. Eng pawh ni sela zpm in nangmahni pual nangmahni official candidate ngei LADC ah panga lai mai in nei hi kan lawmpui tak zet chauh a. State ruling in nihna a eng emaw helai inthlan bawr velah han sawi belh dui nei a. A sawi belh tur chu nei nual mai a, hei party mala sorkarna siam tumin theihtawp kan bei a, kan tlin ta lo a, tlin lo rau rau pawh member ngah ber nih kan inbeisei a, sorkarna hmel nghet siam tumin. A tir ṭhen hma kan la a ni. Amaherawhchu tun result han en hian kan beisei ang sorkar lian nghet chu a piang dawn ta lo niin a lang a. Khawi kan ti khawp mai a, kan thil tum hi a leh pek zel a, tihhlawhtling tumin hma kan la la zel turah ka ngai. Aw, a ni leh pakhat lek han zawh leh zuk che ka duh a. Tunah hian panga intling a, mnf emaw Congress emaw chuanin thawhpui nei loin sorkar an siam thei lo tih a chiang ta a. Sorkarna a tel ve hram tum hianin hma in lak i ring em? Ka ring lutuk lo a, mahse kan hotute thu thu niang chu PAC ten an han rel anga kan Political Affair Committee te kutah kha kha chu awm tawh turah ka ngai. Aw, engpawh ni sela helaiah Pu Zaia hun tha tak mai min rawn siam sak a, in party in nangmahni pual In nangmahni thlantlin ngei MDC tun dinhmunah panga lai maiin an nei hi kan lawmpui tak zet che a ni. Kan lawm e aw. Awle, ka lawm e.